Muslim rama Kristian pa Tihhlum an tum dan le Pathianin a chan dan. Kristian ani avangin voi nga lai Tihhlum an tuma. Pathianin a chhanchhuak zel. Bul han chan dan po kathiam lo hle a chan chu tun thleng hian ke ngei po in shia thiam lo tam tak kala nei wangani. Nima sila kha ka tan na muna ka chunga thil thleng kha chu asatlia lo hle ti ka chiang thung. Thi tura ti kani a. Kathi hun tur chu chutila second claim te chawani tia maktak maya chhanchhuak kani si a. Kristian kani wangaman kani a. Kristian kani ti midangin an shia chhuak dan po kalukham noya Bible ka thuruk chu mu ani wangani. Kar engemuzat Kristian kani wanga tan ina ka tan nuwa chuan. Kachung thu chu an rela thi turati kanita a. Firing squadin an silayin min karon donani. Tan ina ka tan lai chuan nasatakin kutmin thlaka tuin turpo ni ni lai chu min pelo heti lai hian kumsom ni pariat mi chau kani a nupui kala nei lawa Afghanistan a piang le Selian kani a kanram hi voi khatpo kala chwa san ngai lo min Tihhlum don zana chuan muthil tumna sahle ma ila kamu hil theilawa atuk zinga ka hlum kani dona wang chuan kamang angve hle ani Isua ka kauna chehi ingai thani chuan naktu ka thito mai tur kani a atop thlengin min ompui tlatang chi o ti in ka chongtraya atuk zinga chuan ma taka min ron hruaya trainin min thlunga min kai chhuaka ka thina tur mun ka pan me ka wang chuan ka zama ka khurna sa hle tan ina tang ve dang te chu ka kalpel pa chuan ke en hloma then khat chuan min khongai mel ve hle a chen khati phei chuan melpo min mil ngam lo pon kan chwa chuan eng kati em a achan chu thleng emuzat pin dan thim taka khung kani to wangani mi puite chu kathilai thlir tumin unloading thup maya ban pakhata hian min phuar beta kalau thong ve hle a ka thin phu po aridup dupane mi puite chu anin shil recep sepa ka hlum kani hun tur chu an ngak thupa kamit ka chinga kanu ka ngai to a tan ina shruai kani dona alungai melte chu kamitla a acham rengani kapa enjoy te in zanlaya mi mudre to a Bible min chhar sak thinri te chu kabenga ala cham renga mai me chingin chungte chu ka ngai to kera isu ka phatsan ngai lawang che ti in ka phun sepa sipai te chu ka ma a chuan an ron ding tlara silai an keng chewa arwalin an silai te chu ka pin min ka ronanga kathito mai donani ka taksa chuan hlaule ma se ka tharawi ro chu atha amuang hle ti ka she theya ka thi hun tur chu ka ngak ve taran maya kamit chu min tuam sakan tuma ma se ka du lawa achan chu ka hun to pa khovel dan hi kamit nge ya mu ve shim ka du wangani van lam chu ka mela mi puite po chu an re thia pa min ka phlum don ta mo tia chuan mi pakhat hi kanom na hmuna chuan ron kala chong enge ti po shiat lo hian ron out twara chu pa chu tanin veng tu te jing mi ani akuta chuan le kha phe ka kenga commander chu thinrim mel takin chu pa bula chuan avakala adot le chia ka thu shiat chu thitura achung thu kan rel na chu ti to pani e ti ani mak kan ti em a sipai te keima ti le mi puite po chuan enga tinge dam chun zom turati kani mai le min phuar na te chu min phel saka leya chuan ka thut noka commander chuan makti tak le hlomel tak hian min ena akal bo ta deya keipo chu ka ham hai hle tan ina bok chuan shwai ker le kani a ni nuwa chuan zanlaya miron kai thawa a mun ngaya bok chuan min shwai le a nget takin min phuara min Tihhlum chu an tum le ta a ma se min Tihhlum dona chuan ama Tihhlum thei tura thu chhanchhuak tu tur ber te kha trakin buaina ato wangin an ron thleng chun zom thei don ri lo an ti ta a garte chu an thinarim to mel hle a trak chu la thar tak voi ni thumvel bak la khal lawani a chemai chu thil makani garte chuan truck driver chu an mo pu a min Tihhlum thei le don ri lo wang chuan an lung oi to lo hle ani an zinga pakhat lung oi lo lutuk phei chuan bucket achunga tui om hi atlo thlut topa tui chuan min ron per nge min Tihhlum na tur a khai lak le tak sia chuan ka tan nam pin dana bok chuan da ker le kani a
chu pindana chuan midang tan pui po ka nei nuala ka tan pui te chuan min en du hle a an zinga putar pakhat chuan thil thlen dan hi apa ngai lo hle mai a voi ni lai ti hlumini na tura chuan ro kholna aum ta si a ti in min shila chumi sana chuan kan vai chuan tu ma kan mu hilawa ka tan pui te chuan makti in min thlir zan khwa hi ni deuh top mai avoi thum nan chuan min ti hluman tum le ta a commander po chuan ro kholna aron thlen le hlau hle a min ti hlum tur chuan Taliban pol experience nature to tak mitam tak lo ka plum to hi aron kala silai chuan min tina mi puite po chuan min thlir le chapa ma se min ti hlum tu tur ber chuan a silai chu akap theilo avun adang lop lopa makti tak hian min ena a khur zoi zoya a silai ken lai chu leya chuan a thlot ta a anung tol shet sheta Arabic tong hian a phun sepa ka hnunga chuan eng a mu thu a soyani ome chu eng a mu wang chuan min kap hlum ngam lova lavin a khur ta hi alo ni voi tam tak mel ma ten min tha tum ma se min pui tlat tu chuan mel ma te kut chu a chel saka min that thei ta thin lo ti chu ka she thiam chhota a amak ka ti em a ro pui ka ti box si tan ina chuan min veng tu te ho chuan za pa lo tak pu in min bengam to lova ka chunga chuan an ngil nei na te lan tir chuang lo ma se ke ma om chu an hlau tlata min ti chhelu tuk ngam talawani kamita te chuan min en ngam lova ka bul na ya te chuan anom thangam bok heklo min veng tu te jinga mi ke ayano pangda hian doilam thil itm ni tin min zota ke chuan tilave Isua nena ka chong chaya ti in ka chang ni khat chu pa chu ka nena aron kal le a afanu adam lo thu aron soya afanu enkol tu doctor te po chu an beidong to hle ani ome ka chong trai sak thele thelo min zota ke chuan rang takin kalo chong trai sak nga la ka rin na zong zong ka chong trai na chuan ka ngata ni rei lo te nuwa chu pa chu aron kal le a chu tam tham tak mai hi ka du to ka kai thei turin min ron pe ani heta tang hian he pa hian ngil nei takin min enkol chhun zoma min du sakta ema ka tan na huna chuan ka tan pui te ho po chuan min ron po tana ruk awanga tang pakhat chuan engwanga tan in tang ve nge kani chu min ron zota ke chuan Kristian kani wanga tang kani thu in kalo changa makati ema Isua ming chu kalo sheve to china lom ti in min changa ke chuan Isua chanchin ka shiat te chu ka shila karin na chungchang chu na satakin ka shila Isua chuan ke yang mi swal lutuk hi min ngai dam ve thei te mi wangmo ti in min zota ke chuan thei lutuke ti in kalo chang ngala chuta tang chuan chu pa chu ka bul na ya rem chana piangin aron kala Isua chanchin ka soi chu ngai nom tit takin angai thlachina midang te po chu aron hruai ve boka tan ina chuan rong ka bol ani ve ta der mai ka tan pui te ho hne na chuan Isua chanchin chu ka soi thina angai thadu lo te ro ka shil loi ngai lawa angai thadu te chuan min ron pana ngai nom ti takin an ngai thlachina ni atum li nan ti hlum kani dan tur chu thunei tu te lam chuan an rel le a ro kholna le har satna om to lo na nan film khur hle mi pani in min ron hruai chhuaka min ka phlum tu tur sipai te po chu adang ve kan ruaya commander thar oron umbok ke chu thlamuang takin ka oma thina tang chuan chan chho in ka om le ang ti po ka ngai tua phalo thi tura ka inda a thi thlamuan na ero ka nei thung Pathianin min pui tlat ti ka hriat wangin hemi chumpo hian voi le khata khwaron thok thuta thlipui na satakin atlea chum cha tak tak ron kalin ro asur vaka che ka tla a khopui ri dur bok pona hruai chwa kani hlim khan khwa acha hle a van te po apol rui khani si a minute re lo te chunga chum cha tak takin min ron khu tamai chu makkati hle ani Muslim dana chuan van lam meu aron in rol to chuan tu ma mi swal ti hlum tur ani lave ti a oma chu wang chuan he ni po hian min ti hlum ngam le talawani ka tan muna pok chuan ka kir le a ka tan pui te ho chuan thi nei na khoi ve phak lo mi hring ani e ti in min lo soi luai ani pathian khungai na wang chawa he nun na hi la nei kani a ka huai sen wang ani lo ani teu lo chung rila ka hlo thon ve em kha
Pathianin a khongai na ka chunga lei buak na chu ringlo mi te po chuan an mitin an hmu a makan ti em a ka tan pui pakhat khalit ta hi Taliban sipaya tang thin ani a achunglama mi azalawa wanga tan inaron tang ve hi ani chu pa chuan ni khat chu minron pana Isua chanchin chu min shil ve ta che ti in kabul naya chuan ron thu a darkar ingemaza chung Isua chanchin chu kashila chuni chuan karwalin avoi khatnan pathian hena chuan atong trai ve ta a mitui tla zoi in atong traya heni tang hian anun chu athar ang hlo anita ani chuni tang chuan khalita chu rinna ka unau pa anita a kanin kom ngai chote em mai ani avoi nga nan min Tihhlum chu an tum le ta a ke nge po in Tihhlum kani chu ka in ring thlap to a ka thina tur ti khailak tu engma athlen ka ring to lo zing kho warma in min ron hruai chhuaka khwa chu avot em a ala thim em bok commander thar aron kala chu commander chu anun rong em a midang khongai na nei lo thil mak thleng ti vela buai velo ang chi hi ani bana chuan min phuar bet le a ka han hoi kwal chuan mi puite po chuan min lo thlir le thapa Kristian thi theilawa kha an Tihhlum le don ti in min lo soiloma ka thi to ngei don nge thil maka thleng le don ti chu an hmu cha ka wangin ama zong a in mi pui chu an tam to zo kani kamai mi chinga tun hi ka thi hun tura ni to tak tak ni na lang lalpa min chel tlatang che ka ti a min Tihhlum tu tur chuan asilai chuan min tin wanga chu vele chuan sa khulama kan ho tu mula chu aron tlana a autuara top ngal ro aron titani commander chuan min Tihhlum thwai du to wangin nialet atuma mase mula chuan sharia dan diklavin ama hi achung thu rel sakani achung thu chu apula tanga rel thatle turani ti ina soi avoi nga nan ka tan na hmuna chuan shwai kanile a ka tan puite po chuan makan ti to mel hle khalita chuan farit thil maka thleng le ta ti na lo soi chuni tang chuan ka thi hun tur chu ka ngak to lova thi tura chung thu rel kani wanga ka thi hun tur thlira kalo hlo thon thin na te po chu abota makani ka thi hun tur chu ngai twa po ka ngai twa pe to lo chung rila chuan helai hmuna hian ka thi don lova helai hmuna tang hian kala chhuak don zo kani ti chu ka ngai twa thuta chu ngai twa nang ka nei chu makkati em a chu wang chuan kom na hmuna tang chuan chwa dan tur ka ngai twa ta ani min veng tu te che dan te an mutluk hun te an te wa hun te chu uluk takin ni tin ka chin chi a tlan chwa dan tur chu ka ngai twa ta a zan khat chu ka mu manga hian ka ta na hmuna chuan ka oma ka ta na bang chu mai khuang hlir hian apuriai maya apia chuan leilon ka hmu a ol sam taka chwa theiang mai hian alanga ka ke chu ka pe na bangte chu ka pal tlang veka main gate lam chu panin ka ta na hmuna tang chuan ka pen chhuak ani ka har chuan Pathianin ka thil tum chumin pompui awangin chumu mang chu min pe ti ka shi thiam ta a ka hlim em ani ni ni nuwa chuan zanlaya hian ka mulawa chwa ka ril ruk rana boile khata tlan chwa thut chu ka du ni chutia ka ngai twa na akal bing lai tak chuan kan ta na hmuna electric chu a che thuta in kim mai chu a thim mu pa chu ka ta na kong in hong nia ka ngaya ka ta na chuan generator au ma wangin a eng le thwai tura ka ngaya ma se a eng ta reng lo mai thim zinga ka din reng lai chuan ka thin chu a phudut duta chu hun chu ka tan chuan bo pel chia ka ngai lo kong kalam chu ka pana ka han khoi chuan mak tak maiin alo in kal reng lo maya mak ka ti em a ka hlau thong ve chana khalita chu ka bula chuan ron kalin ka ban chu aron chela kal ro tuna hian kal ngal ro min ron ti a ke chuan ka tan pui tele ama khalita chu engtin nge anom se lang ti ka ngai to lai chuan khalita chuan he kong khar hi ta na hon sak che ni itan chau kan ta na ni velo ti ina soya makkati em a ke ni chu he muna hian tur kan ni a nangi ro chu i chwa ngai min ti a rang takin hlau thong le khur chungin ka tlan chhuaka corridor lamte ka pana stepa kalon chawa ka bul nai luka chuan min veng tu te pen ri te anin nial ri te
generator a that thelo awanga thinrima an lo angri te chu ka hria a pona ka chhuah chuan minveng tu te zinga mi pathum hi an lo dinga an lo in hnial vak vaka ka tlan ngam lo awang le thom ka nei ngam lo awang chuan muang changin man mu pa deuh tho si in ka kala ka thin chu a phudot dota ka thlan tu hi aron tlana sa hle maya ka thlan tla ana sat em awang chuan ka korpo a hu vek ani maktak main midang chu an buai hlom em awangin tu man min mulawa gate ka vathlen chuan maklutuk mai hian gate chu alo in hong renga makka tilutuk chu kalung phu a chol che pani gate chu a in kal lo mule he gate hi in kal turani a in hong turani reng reng lo a makani kamu mang ang che in thil chu a ol samani gate atanga tlan chhuat chu ka hlau thuta ka top deuh chuta ma se kanu le ka chungte ka unau te ka ngai tua chuan top theini in ka in shetalawa gate chu ka tana in honga ka ngaya ka pen chhuak ta a ka tana hmuna tang chuan ka chhuak ta chu ani der mai kongpuya chuan ka dinga ka tan in kor su chia ka ha a kilongin ka oma ka tana hmuna chuan om to lo ma ila kala zalen ri lo ka tana hmuna tang chuan pathian chuan min shrai chhuak ti chu ka chiang em ema khua ala thim ve ka wangin kalna tur ka shelo hle a tan in kor kala hapok si a ka tlan chiat na lama chuan taliban helpol ti trak chu kala muta zui kabiru ngala min tlan pel nuwa chuan ka thowa ka kal chhun zoma ka una pa mamute in bul huana in te takte a chuan beruk chu katan a that karina wangin chulam chu pan ka tuma ma se min zong tu ten ka una pa in le avel chu an dappal vai chuan min zong hule mai don si putar pakhat aru ka Kristian te tanpui thin hi a oma chu pa chu khopona om ani a komna tanga kilometer rukvel hla a omani ni ala chuak lo boka ka una pa mamuta in lam chu ka pan masata phota akong khar chu ka kika aron hon chuan makmin ti em maya farit ti in zoite in aphun sepa kalu ka bu a in chunga chuan min potlut ngala kong khar akal nuwa chuan min kwa tangoi ngoi ani mamuta chuan min mu chu makati hle ani a chan chu thitura achung thu an rel khakani si a in hnung lama pindante takte a chuan min da a chang thop le tui min pe a blanket ka sin tur min pe bok ka chan chin te chu kim chang takin mamuta hna chuan ka shila mamuta chuan mit tui tla zoi in min ngai thak saka ila thilo ti ka shiatin ita na tanga run shwai chhuat chia Afghanistan atanga in chhuat theidan tur kalora man me ka sin ti in min shil ve bok tan in atanga nangma a iron chhuat thei hi ka ring ngai lawasin pathian chuan ishing nun thon thu hi azia sak chia ala siak mek zelani ti tur tam tak ila nei ti ka she thei ti in min shil mamuta chuan mei thai pakhat fatimai ina chuan arokin min shwaya fatimai in chu khopona om ani fatimai chuan kan lo ngak reng che sin ti in a ina chuan min lo lom lu ta an ni chu mamutan ka ta na tanga ka chhuat theidan tura alo ro man pui te an ni a ma se an ma ni an chet ma in pathian ron che a ti hian an puina tel mia lovin ka ta na tang chuan ka chhuak chu ani ta der mai si ka chung te po fatimai ina chuan an ron kala kanu phei chu atapna se ema ka onaw te ho chuan nget takin min ko a min phur tu tur motor chu aron thlenga voi khat ma in mule to ngai lo turin ka chung te nen chuan kanin mang tha ta ani trak pakhat hi zinglamdar thum le minute som thuma chuan aron thlenga chu trak chu chome phur thin trakani chome tam tak zinga chuan bom lian cha tak pakhat hi a oma chuta chuan kaluta bom chunga chuan no patuak khat an fasen ne na tlan bo tum ve tho hi an lo ombok chu hmuna chuan kan toma athim ema checkpoint tam tak kan kalpela note chu aron trapa kan hlau thong ema anu chuan min pomtira zoite in kazaya note trap chu abang ta a anu hlaulu tuk chu amit tui alo tlave zoi bokani Pakistan border chu chunulama chuan kan thlenga keima tak phei chu ka chaw to ani ka tong trai na sat awang chuan kadang te po aro zo to a ka ke te po chu amuna sahle bok
Pakistan border a chuan sipai te chuan truck driver chu an lo ti dinga truck driver chuan chawhme a phur thu a soya truck an en chuan truck chu chawhme vekina khata kanom na bom chu chawhme chuan a khu vek si a mu thei lawani ma se uyan bo vak vaka sipai te chuan truck driver chu ring hlel takin dil chu takin zonan zota an silai chilek ri te po chu kan she theiani ka hlau em a ka khur zoi zoya ma se mak tak mai hian ka taksa chu min mangai em tu in min ron ku ang mai hian awmani ui bo chu atop thuaya guard te chuan driver chu an kaltir ta a bom chung om te nu pa le kei chu loma wangin kan trap nga zoi ani vuina chuan refugee in Lahore khopon lama ka oma Kristian te kanom khoma aruk bokin pathian tan kan nun kan chun zom me kani mingshan kanei to a ka chanchin te midang ka shil kwal thin bok Afghanistan ka chwa san rualami chung kwa tinen po khan tong trai turin kanin mu thina anu puizok chuan anu trapa ang chein min ena kan hlim hle ani achang chuan kamumanga katana muna te khan kalo om le thina thlantlapung hian ka har thina min ka hlum dona min ka hlum tum tu in amu eng te po kha kamumanga ka mu thin bok pathian chuan voi nga set ka thi tur min chhanchhuaka ka tana tanga ka chwa theinan le Afghanistan ka chwa san theinan kong min hon sak boka achunga kalom em ani pathian chuan kan hun thim lai bera po min kal san ngai lawa kan har satna te chu min chok thin ma se har satna kan pumpel nan min pui kher lawani po in har satna kan to chang le kan mang an changin min thla thlam ngai chuang lawani kan thu chiar tak te kha kan zawai tan pathianin malmin som sakro se amen